min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights episode somli parukna kan ngai tha ang Arabian Nights letling to PL Yandinga episode masa a khan Sinbad zin voi khatna achanga voi thumna chanchin kha kan ngai tha a tunchuma hian azin chanchin voi leina achangin kan ngai thlak chhun zom le don ani khomwala omchin Sinbad chu atu khwa alo war chuan toipuya zin mi Sinbad in lam chu apan le a ani chuan hlim takin alo dong songa midangte an lo thlen kim ma lo chu a thut tira an lo thlen kim chuan cho an lama hlim takin an ein an ina chuta tuipuya zin mi Sinbad chuan a chanchin chu a soi chhun zom le ta a Sinbad zin voi lina unaute u ka zin voi thumna atanga ka lo kira ka chiante ne na kan oma ka she omle hlo om to zong zong te ka theihil nu chuan ni khat chu sumdong rwal khat hian min ron tlo a ramdanga zin kho thon chungchang an ron soya atopa chuan ka ko chhunga ka zin veiwa chak ma chuan min mana ramdang han mu a mishing mel le kimtlang dang han mu a hlokna chhar chhuwa le ka chak ta em maya ti chuan an zinga kal tur chuan mamo te kalam khoma bungrua tam tak kaleya tunma zong ai khan kaleitama chung bungrua te chu Baghdad changin Basora a kapur pheya chuta chuan ka sumdong thian dang te nen chuan longa kan chuang ta a ti chuan longin kan chhuwa ka thlia thabuka thliarkar dang danga pakain tuipui sang sanga kan kalkwala atopa chuan thli chuan ani lo zongin min chhema long ho to pa chuan thir chak ai thlakin along chu atidinga tuipui lai laklo a kan len kwala hlawani kan vai mai chuan kan chong taya chungnung berama a chuan kan bok khupa chutia kan omlai mek chuan thlina tak alo thoka kan longpuan zar chu a chem thler zo ta vek maya thir chak ai po chuan min thlung bet zo ta lova kan long chu tuifin riat laia chuan abak chhelen ta lop lopa kan bungrua chop chuan tuipuya chuan kan long chuan min bun ta vek maya chopma zet chu tui ka hlewa ka thingei don ta ani hi ka ti lai chuan kama a chuan thing phel pakhat alo oma chuta chuan sumdong dang then khat tenen kan lon kaya sakor chung chuana chuangin kan ke in kanin leng kala chutiang chuan ni khat le zan khat kan oma thile tui phone chuan min tran puya kan kal ve zel boka ani ni na fere san vel lai chuan thli alo thok le a tui phone a zual sawa thliarkar pakhata min vor kai ta a kan mu hil box si lo harim tong lutuk le rel cham vote ti box si laule tui haldang char lutuk chu kan thilo chawani maya thliarkara chuan kan han kal vela nimna alo tam maya chungte chu minti har turin kan eya kan mu hila tuifin riat bul loka chuan jing thlengin kan muta a jing alo ni a khwa alo war chuan kan thowa thliarkara chuan kan kal vela hlataka in lu alai om chu kan va muta a chulam chu kan va pana kan va thlen chuan a chhunga tang chuan mishing sarwa khlir hi kan va muwa anni chuan chibai po min buk set set lovin ne deuh main min mana an lalpa hna min shwaya ani chuan thu turin min han zai zira keini chu kan thuwa kan ma a chuan cho kan la engai reng reng lo chi an ron chopa kan rila tram ema wangin ka thian te chuan an ei maya ma se ke chu ka pumpuin angi ve tlat lova ka ei ve lova chutia ka ei ve ta lo chu ala mal somna alo nia vo in thlenga kala damna chhana ni bok ka thian te chuan chon ei fel chau ti chuan an ngai to na fi ma bo zowa an omdana danglam ta veka ram huai swal pai ni om takin an oma chu vele chuan chung nam mol ho chuan narial tuye an intirin ashiak te in an chula chutia an han in vele chuan an mit te atluma thilan ei bor bor tamaya chung thil ka hmu chuan ka thian te chu ka ngai to khop maya keima po ka in ngai to a chung me te chu ka hlawani mun taka kan en chuan chung mi te chu magian an nia an lalpa chu hring e ani ti ka she thei tamaya chung mi te chuan an ramak local reng reng an man be theya piang chu an mana an lalpa hna shwain chon ei tira an chu ei chuan an ngai to na ati bova engma an ngai to theilova an a zo veka chuti lain cho chu an he twal tuala
an ni la in narial siak le cho in an no por tula atopa chuan an lo thau zo ta veka chumi hnu chuan an thata an lalpa tan chuan an hem min ta thina ma se chung nammol chuan mishing sa chu ro min lovin an ei mai zela chu thil ka hmu chuan keima le ka thian te din mun chu ka ngai to hle maya an ni la an mol zo to a engtin ngen en kol po an she thiam to lova nammol te chuan an ma ni en kol turin mi pakhat an ruata chumi chuan ni tin hian ran ang mai in thliar kara chuna khal chhuaka atlat tir thina ka thian te chu thingkara te chuan an kala an chol ha dam dera an thau kung mai boka ke ro chu hlawa wangin ka cher tol tola ka ru te chu apong il el to hloma nammol ho chuan ke chu min ngai sak lovin min thla mai maya chuti ani awang chuan ni khat chu karel ruwa an omnat atang chuan tuipui kama ka kala ladeu taka putar pakhat tui hwal vel mun sang deuh taka om hi ka va hmuwa kan thlek chian chuan ka thian te veng tu ani ti ka hria a akianga chuan midang po an oma min hmu vele chuan ami vente angin ka a velo ti a hria a zaizerin min bia a soitum chu kirle la kong ding lam kha zo la chu chuan kong puya a hruai ang che ati ni in ka hria ti chuan ka kira dinglam kong chu zo in ka tlana ka hlau lutuk chu ka tlan thul chol ha dam nan zoi devin ka kal thul chu pa mu phak bak chu ka thleng ta a chuti lai chuan ni atla to a khwa athim don me ka thua mu thil ka du hle na in ka mu hil thei hau lova zan chu achan ve ze taral to ang ti chuan ka thowa zing khwa alo wara ni alo chwa thlengin ka kala zing ni chuak chuan moi tak mai in tlang le ram te aron chuna ke chu ka chawin karila tama ka tuite a hal ema nimna te chu min ti puar turin ka eya chu mini leng le zan khwa chuan ka kala karil tram chok nan thing zung le nimna ka ei zela chutiang chuan chol hau lovin ni sari le zan sari ka kala aniria ni chuan hlataka engemoni hi ka muwa chulam chu ka pana han chol ha dam phot chu ka chak ngang mai ma se ka kal lui sham shama ka va thlen chuan marcha zong tu te ka va hmuwa min hmu vele chuan ka kianga an local thuaya tunge ini a khoya tanga local nge ini ti in min ron bia a ke chuan chiante u ke zong mi khwal ri thei tak ka ni ti in ka har sat na le ka hlau om to te zong zong chu ka shilta a chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chata hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan tuipuya zinmi sinba te chuan a thu soi chu a chhun zom zela marcha zong tu te chuan ka chanchin min zota ka thil ton te ka shil hnu chuan makan tia him taka ka chuak thei chu min lom puya amakhle mai engtin nge chung midum ho laka tang chuan itlan chhuwa thei an laka ta hi tuma an him ngai hleinem an tia ka thian te chanvo ka shil chuan an na tho thul thakin ka kianga chuan an thua an ngai thla a chote an lama ka eya ka chol hadam hnu chuan longa min chuan tirin an omna thliar kara min hruaya an lalpa ma a min din tira ani chuan ka chibaina te min chang le tin zaum takin min lo dong songa ka chanchin chu min zota ke chuan bagdad khopui kan chhuwa sana tanga ka chunga thil thleng zong zong chu ka shila ka thil ton chu ma ka ti hle a upa te ho po in mak an ti boka akianga te min thut tira chuta chaw lama amanen chuan puar takin kan eya kan kut te kan sel zo hnu chuan lalpa chu kal sanin khopuya chuan ka leng vela an hausa in mishing an tam hle ti ka hmuwa dorpui thler te a om zei zuya chunga chuan ei tur te sumdon na bungrua te atam maya leitu le shaltu an phumur mura khati khopa ka shi om hnuwa chutiang hmun nuam ka thleng chu kalom khopa mi te chu thiana ka siama an lalpa po chuan min du sakin a upa te ho zong zong ai po in min du saka chu khopuya mi cheng te reng reng chu aliana te in sakor chunga an chuang veka an sakor te la chu man to tak tak le thatak tak ani hloma ma se sakor la kamemo azine mo tuman an mang thung lova lalpa hina chuan kalalpa sakor zin pha chunga ichuang ngai nangi azin pha chuan achuang ta na nuama chet vela ol sota sin katia ani chuan azini ti chu enge ni chutiang kala hmu in kala hrengai reng reng hleinem atia ke chuan irem ti chuan sakor zin ka siam sakang che a anom zia chu ishemi yang katia ani chuan siam ta che atia ke chuan
thing min lo peta che ka tia min ron pe a thing de thiam deuh ka zong chua ka akianga thu in sakor jin siam dan tur chu ka ko mu a alem te thing phe ka ka zia ka chuta samul kala a sakor jin chu savuna ka tuam nuwa ka hno a ka khui tle a adul shen na te vo in akera chan savun te ka vo a chumin hu chuan thir deng ka kova akera chan thir le alakam siam dan tur ka shila ani chuan kera chan tur le alakam tur a chera ra nuam deuh hlek turin ka chei bola chumi ba ka chuan alakam savun te ka vo a mai mo puan te ka bel boka chumi zo chuan lal sakor te zinga a thaber chu thlangin azin pha in alakam ka vo a asira chuan akera chan a wai thaboka lalma a ka kai pheita a lalpa du zong tak mai alo ni a lom thu min shila sakura chuan a lon kaya nuama ti hle a lom man thatak min pe a lal khon borlin sakor zina hmu chuan siam sak ve turin min ti a ka siam saka chuta upa hole milian ho zong zong in sakor zin siam tur chuan min ti a sakor zin chu ka siam tatlo tlova ka shal zela atopa chuan poisa po ka nga ta hle maya lalle a upa te po chuan min du sak ta hle a chutia ka omlai chuan ni khat chu lalpa nen lung oi takin kan thuduna lalpa chuan ka hne na chuan lungai thate hei kan zinga mi inita a ka unau pa inita ber maya kan ngaina che in kan khopui chwa san tur po in kan phal lo che a thil pakhat ka ngen du che a min hnial lo ka be se ati a ke chuan lalpa enge ti tura min du le eng thila ma hian I thu hnial ka tum hleinem chuti a hnekin kong eng kim a min du sakin ka chunga ngil nei na ilan tira I chhia hlo ka ni a lom ka tia ani chuan mei chemel thasi fingbox si hausa box si nupuya ta na thatak mai nen in nei ula ka tia ni ti chuan kan zinga mi ang tak tak ilo ni ang kalal ina hian in omna tur ka buat sayang chu ka tia he thila hian min hnial lo sham turin ka du chi ani ati a chu thu kan hriat chuan ka za awangin chang theilovin ka kuna ani chuan ka fapa enga tinge min chan lo atia ke chuan kalalpa I thu thu ani e ka tia te chuan thu she tu le dan shemi akova nula za om tak chung ko thatta ka tanga lo seilian house box si mel tha box si in mun lo ram tam tak nei nen min en nei tir ta ngala ti chuan lal kapu chuan adu ang mei chia min nei tir hnu chuan in thatak min pe in chia hlo te le kai zaweng tu te min pe a hlo te po min pe boka lungmuang tak le thatakin ka oma ka boina le har san na to tak te po chu ka thei ngil veka ka nupui chu ka mangaya ani po in min mangaya hlim tak le nuam satakin kan oma karil ru in kan ramlama ka ho huna po ka shwai ze lang ka ti a ma se mishing chunga thil thleng tur chu a thleng mai tur ania eng thilin nge tlak buak don a shengai lo chutiari tak kan om hnu chuan ka chen om pakhat nupui chu athita a ka chen ompa chu ka lo kom fo thina ni awang chuan a hnem turin ka wakala ani chuan she omalo tina samaya alungai em a ke chuan ama hnemnan inupui chu ala za ngai na hnuaya aluta alom she om tilu tuk du su khai lalpa chuan ai o tur thadeu mai apeli angchia tu khoshia thlo lo zongini om hau lawang ka ti a ani chuan tap chungin ka chian engtin nge ke ni khat chau dam na hun nei to hian a aya thanu puite chu ka nei manang le atia ke chuan unau pa chu tianga thi ve mai thu te chu soilovin ingai to ana fim takha tangkai takin mang ta che hei ila she sel thakho palom ka tia ani chuan ka chian naktuk lama chuan mu tur ka om to lowanga thole na ni ya lo chuan min mu to lowang atia ke chuan engati mo ti in ka zota ani chuan voina he kanupui an phuma athlana hian min phum tel don ani kan nam dan ania nupuite an thi chuan an pasalte hi an phum tel ve thina chutiang bukin pasalte an thi po in nupuite an phum tel ve zelalom kopuite an thi nuwa khovel nom sakna tem zui zel hirem lova kan nga yani ati a ke chuan khai o chutiang dan te chu a thalo top mai ti bo wat turani chu katia chuti lai chuan khwa mi zong zong deuh tho chu an lo kala ka chian pa hnem ka tum thom chu an ron shia a chuta mithi chu an hanzala hlangin an zona a pasal nen chong khopui pon mun pakhat tlang bula hian an zon chuak ta a chu mun an vathlen chuan lunglian pui mai hi an han kai phoka a chung chu khwar khurum alo nia tlang hnuai korong nen alo in zoma
chu khwar khuruma chuan mi ruang chu an pailuta a pasal po chu theipil sak kung hrui hrualin azaka an hlinga an thlak thla a tuithol lian tuk tak le changkhoro pasari an kentir boka khwar khurum mong azu thlen chuan an hlin na hrui chu a hlipa a kotlang atanga thlak tu te chuan hrui chu an pot chhuak le ta a khwar khurum chu lung lian pui bok khan an hno le a khwa a an kirsan le ta dai maya chu thil ka hmu chuan hetianga thi zet chu kapum pel tak thi na dangte ai khan rap thlak zok dai mai ka tia lalpa hne ka kala lalpa enga tinge minung dam te hi mithirwala in phom thin ka tia ani chuan kan hnam dan ani a kan pi le pu hun tuan le manga ta to kan lo ti dan ani pasala thi masak chuan anupui kan phum tela nupui a thi po in a pasal kan phum tela dam le dam dun thi le thi dun ani zel ani ati a ke chuan olal ro pui ke ni ang ramdanga tanga local te po hi an nupui te an thi in hetiang bok hian emni in ti ve ang ti in ka zota ani chuan te reng mai I hmu ang kha kan ti dan tur ani ati a chu thu ka hriat chuan karil ru a hre om em ema ka ngai to an te chu abeng mupa puk thim tak chunga om ang mai hini in ka in hria a an khotlang nun te chu ka ho em ema kanu puya thi tak hlawa akyanga min phum ve lo na tur ngai to reng reng chuan ka wak ruaya ma se atopa chuan akhai ke hi ka thi ma zo kang a thi ma in kan ram lama ka ho te po atulang chu a thi ma satur zok po hriat kan lani lo hi ka tia te chuan thil dang ka ngai to a karil ru chu kala peng ta daya ma se rei lo te a chuan kanu pui chu adam lova khum betin ana a ni rei lo te a chuan ala chuan min lak saka lalpa le midang te chu ti dan pa nga in an lo kala min ron hnema chuta kanu pui chu me che ho chuan an buala athuam hno thaber ber le rangka chak kerevin an thuama thi te ortirin lunghlu te an bela langa da in tlang bulla bok khan an hruaya khwar khurum chin na lung chu an phoka chuta kanu puya chung te zong zong chu lokalin min ron thla a ka theve mai tur chu min ron hnema ke chu ka chapa ala chuan minung te mithirwala phum hirema tilo mi khwal ka nia nangma ni mi ka nilawa indan angaro rel saktur hi ka nilo hetiang te chu lo hria ila nupuya in namjinga mi hi ka nei haulawang ka ti a ka thu soi chu an shena in an ngai poimo du lo min mana min phuar beta khwar khurma chuan min thlaka tuithol lian takle changtlang sari min chopa among ka zu thlen chuan min hlin na hrui chu phel turin min ti a ma se ke chuan ka du lova a hrui mor le lam chu an ron thlak chhun zom ta zoka khwar khurum po chu lunglian pui bok khan an hno le ta a chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan tuipuya zinmi sin ba ta chuan a thu soi chu a chhun zom zela pu ka min kal san hnu chuan kabul vel chu kan ena ka kianga chuan mi ruang hlir mai alo oma arim la a che em ema mi thi tur te hi an rom tlo maya ka thil ti a chuan ka in chhir ta em ema ka chunga thil lo thleng hi chu ka chan om tok le kania thil dang po alo thleng zelang engwangin nge he khwa hian nupui ka nei kher kher hlau om pakhat laka tanga ka chhuwa chuan a aya hlau om zo ka kalut zel ani hi hei zong thi dan rap thlak takani mi pa ngai thi in han thi ila patling pa ngai thi a thi in puan tuam te han hlo ve ila thatur tlang sanga emo tuipuya emo te khan lotla hlumta ila thatur hetiang kher khera thi ai chona zia zok ta yang katia chuti reng reng chuan ke ma le ke ma ka indema chhun le zan po ka she sang thei to lo ka beidong lutuk chu mi thi ro ro chunga ka boka thi mai ka dila chuti lokin ka thi thei box si lo atopa chuan karil tram lutuk chu ka twar zo talova changte ka ein tuite ka inta a chumi zo chuan chu puk chu ka fangvela muntina akochek chuka achhuata chuan mi ruang a om tewa ro ro moi to a om che bokani ti te ka hmuwa mi ruang an the thlak na atanga hladewa chuan thutna tur ka in siama chuta chuan ka mu hila chutiari tak ka khosaka ka eitur nei te ka eizo chep to ti chuan ren chem takin ka eitur nei chu ka eya ni khata voi khate mo ni khat kar dana te emo ka ei chawa tuipo kar en em boka karil ru in hemuna chang hian ka chuak le mai theya chuwangin tlem te eila tlem te in ro ka intia ni khat chu chutia ka thut lai le
ei tur nei te aral chep to ti chuan khwar khurum chin na chu aron in honga eng aron in kap luta karil ru in enge monita le mirwang dang an ron da le don aniang katia khwar khurum ko tlanga mi ding te chu ka hmuwa chuta mithi an ron thlak thla a me chenung an ron da thlaboka chu hmeichhia chu a tap kau kau maya midang zong ain chu nu rual chuan changle tui an ron da tam zoka hmeichhia chu mel thataka ni ti ka hmu a min hmu ve lova puk ko tlanga mi te chuan akongka an china an kalbo le ta a chuta mithi ke ro kala a chu nu chu atukhuma ka hlap ta chor maya a aw vaka atluwa voini voi thom kan vo zui le a athita a changle tui chu ka lak saka lunglo le rangka chak alo in bel teu mai boka ka thil lak thar te chu fem khur takin ka ein ka ina ka thilo na tur tok chawin ka eya in zo thuaya ril tram dang chara thi ka hlawani ma se chu ti chung po in be seina kala nei chewa chutiang chuan rei tak ka khosa a minungan ron da lu apiang chu ka thata an eile in tur ka lo chu sak zela ni khat chu kamu hil chu puk sira eng thilemo hiata ri shroi chuan min ti hara enge ni tamai katia chinghnia emo keite emo ani ka ringa ka thova mishingal ru kaleka thom lo chhuana lam chu ka panta a thom chhuwa tu in ka ve ani ti a hriat vele chuan puk thuk lama chuan atlana engram sa emo alo nia churam sa chu ka zui zela atopa chuan eng chhete arsitiat lek achanga bole zau thin hi ka va hmuwa ka va pan hnai chuan alo lian tial tiala lungpui kara changa eng chu lo lut ania chumi pialam chu puk pon chu alo ni maya karil ru in helai kuak na chan hi engemo a nge yang puk dang lu na kongka emo lungpui kara ama alo ko ve mai emo aniang katia ka va hnai chuan tlang hnung lama chuan kakte takte alo oma chu ramsa in an norzawa puk chunga an du hun lu nan an hmanga lo ni a chu thil ka hmu chuan kanun na chu aral le don lo ni in ka hria a kalom ema ka kal zela chulai chu tlang pang tuipui chung ania thliarkar danga tanga po mai theilo lai ania khopuya tanga mishing local phei chu hlau thon tur om hau lo chuta puk chunga chuan ka vakir le a ka tuile ei tur nei ang chu ka vala a chu baka chuan in cheinana rangka chakle lunglu an man te chu mirwanga tang chuan ka lakhom boka mithi thuam no thadeu deu te chu la in chung chuan keima hak lai chu ka hak thwa ta boka long local rem chang a hun ngakin tlang le lama chuan hun ka khwarta a puka chuan ni tin kaluta mi an ron phum tharapiangin aladam chu ka ti hlum zela me chhia le mi pa ka soilova ka ti hlum vek maya an ei tur le thil hlu nei ang tela in tuipui kama ka tombu ka chuan ka thiar phei zela chutiang chuan rei tak ka oma ka dan tur te chu ka ngai to ave neu thina ni khat chu chutia ka lai chuan tuipui phone kara long pakhat local bulok lok chu ka hmuwa mithi tuam na puan war them kala a tiang hmora tarin waw ka ma chuan katlana ka aw vak boka ka o an han hria ta min han hmu chuan min hruai turin long an ron tir ta a long chu alo hnai chuan longa chuang te chuan tunge ini a hetlanga hian enge iti helaya hian tuma kan hmungai hleinem an tia ke chuan lekha thiam kania sumdong kania longa kan chuanga kan chuan na long chu a chhia a thingphel pakhat bo in ka in chan hima ka bungrut tlem ka hum thei boka ka van nei na le ka taksa chakna tang kopin heta hian kalon kai shama ti hian long local hun kalo changta ani ka ti a te chuan ka bungrua te nen chuan longa chuan min hruai luta long ho tu pa chuan solai tlanga son enge iti le thian pa henglai hi kapal tlang reng thina tuma kala hmungai hleinem mishing chu soilo ramsa emo sawa emo po ka hmungai heklo atia midang te ka shil to ang bok chuan ka chanchin chu ka shil le a khopui chunga ka chunga thil thleng te le puk chunga chanchin te chu engma ka shil du lo chu longa chuan chulai thliar kara cheng ve chu an lo omang ti ka hlawani chuta katui kep lung nei that ber te chu phorin long ho tu pa chu ka pe a kalalpa hetlanga tanga min chan chuak tu hi ini a poisa fai ka nei lova ingil nei na le ka chunga I thatna ka rul venan hei hi min don sakro khai ka ti a ma se ani chuan a hniala longchiat wanga mishing kan hmu reng chu eile in tur kan pe a thuam hno anei lo chuan kan thuama alaka tangin engma kan langai lo
mun him chin kan thlen huna kan poisa te pe in achunga ngil nei na kan lan tir chhun zom zok thina ni atia longho tupa damreinan chuan ka tongtaya kanupui ruang bula min thlak lai ka ngai to na te chu ka thenghel theinan ka tongtai boka khati lai hun ka ngai to apiang khan ka rap lu tuk ka tim oi chin si a ti chuan kan zin na konga chuan kal zelin thliar ka sang kan fanga tuipui sang kan pakaya atopa chuan bel thliar kar kan thlenga chuta chuan khopui a khochhung po ni kal ngut maya lian a oma chuta tanga ni ruk kan kal le nu chuan hin rambul loka kala thliar kar kan thleng le a churam chulal chak tak maina opa camphor an nga hleya suan khur an nei boka atopa chuan basora khopui kan lo thlenga chuta chuan ni rei lo te ka chama chuta bagdad khopuya ka kal le ta zela hlimle lom takin mani in lum ka thleng le ta a ka chungkhat le thenrual ka khoma anni po in him taka ka lo kir le chu min lom pui hle a ka bung ro hon te chu ka chek ina ka da a mire theile sa khomi te hne na te fasha le mei thai hne na te thil pek tam tak ka pe a chuba ka chuan nuam ka tola tunma angbok khan hlim takin ka omle ta a chutiang chuan ka zin voi li na a ka thil ton te chu ka pal tlanga naktu ka local le la ka zin voi nga na chanchin chu ka shil le ang che ama ami te aina makzok ma ania unaw pa sinba ta hian heta zanria e vero se atia sinba ta na chanchina soizo chuan zanri alama chon eita a chu e kham chuan thuam phur chu ati dan pa nga in dinner za apea midang te po an hodara an thil hriat chu makan ti hleya thuam phur sinba ta po a in lama zanaria ka a hlim hleya atu jing khuwa alo war vele chuan tuipuya zinmi sinba ta hnen lam chu apana ani chuan thatakin la lo dong songa midang te lo thlen ma lo chu a thut tira an lo thlen chuan an ein an ina an ti chhun zoma ti chuan in nei tupa chuan a zin voi nga na chanchin chu a soile ta a chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chata hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan in nei tupa chuan a zin voi nga na chanchin chu a soile ta a sinba te zin voi nga na unaw te u ka zin voi lina zo amani ina kan om chuan nuam sat takin ka khosa a ka hlok na tam taka wang chuan ka hlim hleya ka she om na le ka mang an na tor zong te chu thei ngilin ramdang mu chak na le zinwa chak na bok chuan min man le ta a ka chak ema wang chuan sumdon na bung roman to tak ka leya ka tel tha a basora lam ka pan le ta a basora tuipui ka ma chuan ka kalvela long tuk thar la zin chwa pui ngai lo zin mai thei ka hmuwa chulong chu tha ka ti awangin kaleya ka bungrua te ka hlanga a khal tu le a ho tu tur te ka ruaya ka chhia hlo le ka sal te po chungzinga chuan ka tel boka sumdong inge mozatin an bungrua te an ron kenga chuan man le bungro hlan man te min pe a ti chuan hlim le lom takin kan chhuwa ka hlok taka hole kanin be se ani khopui sang tlo in thliar ka sanga kan pakaya tuipui sang kan tlo boka chunga chuan kan lein kan shal zela atopa chuan thliar kar lian tak mai tuma chen lo na har thlak deuh mai hi kan lo thlenga chuta chuan thilwar mumpel pul achan ve vel zet tur leya in phum tut hi kan hmuwa sumdong ho chu longa tangin an chuka chu thilwar chu enge ni te reng ti enan tuma ke chu longa min hnut chhia anwa en chian chuan ruk savatui alo nia enge ani an hriat lawa wangin lungin an denga an deng ki a achunga tang chuan tui tam tak alo chhuaka ruk no te po alo lang ta boka atui chunga tang chuan pot chhuakin angong an tana angonga zai chumin asa chu an lata a ke chu longa ka oma wangin engthil nge anti ka shelova ma se longa chuang ve pakhat chu lokalin kapu thilbial pup kha savatui alo ni rengalom ron en ve ma te atia sumdong hovin lunga andeng lai chu ka hmuin ti to su kha savatui kha in khoi ching pen chuan ruk sawa alo kalanga kan long hi ati chhia in min ti hlum vek mayang katia ma se ka thungai lovin an deng zui zela chuti lai chuan khuwa alo thim ta khupa wana chuan chhum hlom lian pui alo kal ta ni berina lang kan han en nak chuan chhume mokan ti kha ruk sawa chu alo nia nia hlia vek mai alo ni chutia alo thlo hnai chuan atui ke chu a hmuwa ring takin a cheya
akop pui po alo kal vea kan long chu an vel vut vuta khopui ri ang main an sham ri hluk hluk maya long ho tu pa le na thok tu dang te hne na chuan tuifin riat lama kalila in chan himna izong ang u chuti lo chu kan thi fai ve kang katia ti chuan sumdong ho chu longa an lo chuanga tuipui zau lam pan thuaya an chen naram chhuwa san tum chuan rang takin kan chuak ta a ruknu pa in chu chu an han mu chuan an thlok suna an thlok bo mai do ne moti in longa chuan kan oma ma serei lo te an lo lang le a an pahni chuan lunglian pui pui tlanga tanga an ron ken chu an tinin an ron tham beta apa jok chu alo thlen vele chuan alung ken chu aron thlak dop maya long ho tu pa chuan long alo her koi man hlava alung chuan kan long chu a fu lek lek chawa long chu a in vor dora tui phone khwar la ya aluta lemong kan hmu thuak maya chuta anu jok chuan alung ken chu an thlau le a long chu adeng chheveka apuan zar ngul te chu bung som hnia a chua long chu aki koi tamai maya adar zo ta veka ke chu thi hlavin ka phena samaya kama a chuan thing phel pakhat hi ka hmu hlau maya chumi chunga chuang chuan ka ke in ka in thai kala long chu apil dai to a khile tui phone chuan min len zela atopa chuan thliar kar pakhata min vor chhuaka ril tram le chau wang te le mang an wang te in ka thilo chau zong ani inge mo chen chu mirwang pai thlak ang mai in kamuwa chuta ka han in thing hara thliar kar chu ka fangvela vanram tlafwal ang mai anwa mani ti ka sheta a theira min thatak tak tam tak a uma luite tui fim tak alwang her hera pangparim tui tak tak maya leng chem chema mita ti ha dam em ema sawate chu hlim takin siam tu fakin an chiar neu newa theira te chuan ka intipuarin tuite chuan ka chhol hal ka ti re a chutia tuifin ria ta thlum lova ka chhuat tak no chuan thliar kara theira te chu ein tuite ka ina mishing mel mu hau lo le thom she hau lovin khothim thlengin ka thuta a khwa alo thim chuan ka she om torna sa taka wanga chaw em chung chuan jing thlengin har hau lovin kamua chumi zo chuan ka thowa thingnoya te chuan ka wak vela engemaw chen hnuah chuan luite tuina chom dil pakhat hi ka va thlenga akianga chuan putar pakhat mel za tak theipil sakna a siam puan veng hi ka va hmua karil ru in he putar hi longchiat na atel ve he thliar kara pakai ve ta buk hi aniang a katia ti chuan ka hnaya chebai ka va buka ani po chuan ka chibai buk na chu zaizarin min chang leta atongero atong hau lo anena chuan kapu heta hian engtiti a thunge ini katia ani chuan alu athinga arum haka azaizira ikokia min chuangla luite le lama hian min pokai ro ati na ningei turani karil ru in adu ang hian ti sakila ngil nei na lan tirila a tha ange zengnat na te alo ve ani chuan vanrama lom man ka hmu pha don si ka ti a ti chuan ka puwa a ako na hmuna chuan ka shwaita a idu huna chuk mai ro ka tia ma se a chuk ta haulova ake te chu ka ngonga a kher nget ta sau maya ake chu kan en chianga loi vun ang mai thap shui mai le dum run mai ania ka hlau ta hle maya thin thlak ka tumla chuan min kher nget sau sawa min kher hlum lo chau zong ani leya chuan ni khoshelovin ka tluta hial nge ngeya ma se min kher na chu a thla du reng lova aki artui chuan ka hnung zanga min khonga min khon nat lua da wangin ka ti ngai na shelo ka thole ta hlol maya chuta ngonnoya chuan a du na lam lama min kok koya kan kala athu oi lo dewa kamuan chan deuh emo ka kal du lo emo chuan ake chuan shui shwala vuak tluk zetna in min khong boxi adu na lam lama ko ka thliar kara chuan kan va ka ko kile ka hnung jang zong chu ana zo vek to a chuna emo zana emo a thla hian min thla lo renga amu thil chung tak ngial po in ka ngong chu a kher bet tlata a tho du huna la anata na mangkheng mai in min khong thova athu anga ti ngot lo chu ti dan renga omlo ka lo khongai ve ta khanglang chu ka in chhir em maya karil ru in thil tha ka ti saka swalin min thung rula heti shim mai chu ka dam chungin tuma engma ka ti sak to ngai lawang te ka tia ka harim tong lutuk chuan chungnung bera chu min ti hlum mai turin ka dila chu tiang chuan ni tam fe ka oma ni khat chu mun pakhat hi kan thlenga chuta chuan umra alo tam maya
a chip zai hekin a chhunga mi kala a katifaya a chhunga chuan chunglaya grape ra min tui chu ka sor luta a kha thlengin ka sora chuta akwa chu ka hnoa nisa a ka phova ni nga mozat chu tiang chuan ka da a zu chak taka alo changta a ni tin mai hian ka ha chhok nan le min tire thei tu la ka changa ril ru lak pen nan ka in china ka rui deuh chuan ka she omna te chu ka thei ngil ve bok chin ni khat chu chutia ka in lai chuan zai zir hian enge ni ti ni om tak hian min bia a ke chuan thil thadeu mai khenlung ti loma ril ru ti thar thei ani ka ti a ka rui to deuh pheng chu thingzinga chuan ka tlan vela ka kut te bengin hlim takin ka zain ka lama chu thila hmu chuan min dil ve a ke chuan hlau miau hek i ka pelo ngam lova ani chuan a in fai ta veka abur po chu leya apaya chuta aphur thara a kut te bengin ka ko ki chunga chuan a lama zuna che a ka thuam no zong zong a luan zor veka zo chuan hna thoka alu ti hain ati shol te chu alo zoi zowa ka hnunga chuan a in then ta lop lopa chumi ka hmu vele chuan min kher be na ke chu ka phela leilama ka kuna ka vor thlata thuai maya chuti lai tak chuan sharaza te chuan khofing chata hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza te chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan tuipuya zinmi sinba te chuan a thon thu soi chu a chun zom zela ti chuan churam huai chu ka kokia tang chuan ka thing thla a alo har le main min ron be le mayang ti ka hlau hle a lunglian pui mai ka chu loka ni khoshelova omlai chuan alua ka chutak ngika ti chuan lui kama ka omna pa ngai lama chuan hlim takin ka kirle ta a theira le tui sikring chuan ni rei tak chung ka oma long local ka lo chang ringot ani karil ru in ka chung te le ka in le lo hi ka hmule angem o ka tia chutia ka ngai to lai chuan longa lo kala tui phone hlup hlup kara chuan thliar kar na ya thir chak ai thlakin achunga chuang te chu thliar kara chuan an local ka ya an hnen chu ka vapana min han hmu chuan an lo tlan khoma ka chanchin min zotin engtia chulaya lo om nge ka ni min zota ke chuan ka chunga thil thleng zong zong chu ka shila an ni chuan makan ti hleya ka hnena chuan ama kha Sheikh Albara ania tuipuya putaran ti bok thin an kokia a chuan to na te reng reng chu nang chau lo chu ala chuan hlum zela an thi chuan a ei mai zel boka him le dama i chuak chu lom hle ro an tia chomin ei tira puar takin ka eya thuam hno te min peya longa min chuan tir ve in ni tam tak le zan tam tak kan kala atopa chuan zong khopui kan va thlenga chu khopuya in te chulian pui puya nia tui pui a an veka a khopui lu na tur chuan dai kong khar pakhat chau perek tam taka kil bur mai hi a oma zantin mai hian chu kho a cheng te chu dai kong khar pona chuan an lo chuaka tuipuya chuan longa an chuanga tui chunga chuan zan hun an hmang thin chutia an ti na chan chu tlang lama tangin zong an lo kalanga an ron beyang ti an hlau wangani chumi thu kan sha chuan zong wanga ka thil tor to te ngai to in karil ruan nuam lo hle maya khopui vel fanga ril ruti thoven tum chuan ka chuaka longla chuan min local san dai maya ka din mun ka ngai to chuan ka tapa ka ruma chu kho ami pakhat chu alo kala ka hnena chuan kapu henglai vela hian mi khwalem ni ini ti in min zota ke chuan ni e mi khwal khongai thak tak ka ni hi longin heta hian kan lo kala khopui hi ka fang vela ma se ka lo kir le chuan min local san dai alom mole ka ti a ani chuan chuti chu kan longa lo chuangla lo tel vero chuti lo chu zana zong hoan lo kalanga an ron ti hlum mayang che atia ke chuan ole ka tia ti chuan an zinga chuang ka tel ve ta a an long chu wau kama tanga mel khat vel tuipuya an nor chuaka chuta chuan kan chuanga zan hun chu kan hmangral ta a khwa alo war le chuan khopui lama kanin kar phei le a mani in lam theu panin an hna te an thok le a chutiang chuan zan tin an tia zana kho chunga oma piang chu zong chuan an ron beya an ti hlum zela kho war vele zong ho chuan in te chu chhuah sanin theile thlai dang huana mi te an eya chuta tlanga ni lengin an muwa zana an lo chuak le thina chu khwa chu mun hlatak maya omania ka thil ton mak ber mai po chu muna ka ton bok chu ani longa ka chuan puite zinga pakhat chuan ka hnena kapu henglai rama hian mi khwalinia
engemaw ikut han nga na tur tho thiam zongi neim atia ke chuan unau pa eng sum don nama ka thiam lova kut them thiam na lampo engma ka khoi hek lo sum dong ka nia keima in long ka neya ma se ka long chu abung ro phur te zong zong nen tu ya apila ke hi thing phela in ham tangin ka in chan him sham zong ani ka ti a chutia ka ti chuan puana thui I pakhat himin peya ka hnena chuan he I phila la lungte in thun khatla khomi te kalna lama hian kalla nangma shwai tu tur che ka bia ange anti angzel in ti ve zel la in ram lama iker le na tur I hlo chuak mial ma na atia ti chuan tuipui ka ma min shwaya ka ip chu lunglian deuh le te devin ka thun khata hua atang chuan midang te po an lo chuak ve boka keima ang bok chuan an ip chu lungin an thun khata chung mi te kuta chuan min hnut che a an hnena chuan hemi hi mi khwala nia in kianga shwai ve ula a chu hlo dan lo ngai to pui te u khai in lom man chu vanramin thlen huna in la don nia atia an ni chuan te renge an lo tia ti chuan mun zol zau tak pakhat thinglian pui din khup na hmuna min shwaya chung thing te chu alian khopa tutan ma a han lon theina tur chi hi anilova chung thing hnoya chuan zong tam tak an mua chung zong te chuan min han hu chuan thinga chuan an tlan lona azara an thuta tlata kan chian te chuan an ipa an lungken chuan zong ho chu an voma zong ho chuan thingra chu lovin min ron vom ve boka an mi ron vom na theira chu kan ena theipil sak tui chi hi alonia ke chuan thinglian pui pakhat akhat thupa zong an omna ka hmuwa kalungken chuan ka voma an ni chuan theipil sak chuan min ron vom leta an mi ron vom let na chu ka chhar zela ka ipa kalungken ka vom zo ma chuan theira tam tak ka neita a ka zo tokin khopuya chuan thian te rualin ka phurluta ni po atla don ruai ani to mai min khongai tu mingil nei tak mai hnena khan ka vakala ka thil hon zong zong chu ka peya ma se ani chuan ala du lova shalla a hlok na chu itel don nia he ka rum rok da na pin dan cha bi ania heta hian I theite hi ida anga tuk tin heti hian iti zia don nia achia I shal masa in I ei masa anga abak chu I hole na atani da thalo don nia atia ke chuan ala chuan tam takin rul chero se katia amiron ang chuan ni tin ka chhuaka zong le theira tamna chu ka zong zela chutia ingemo chen ka ti hnu chuan theipil sak tam to ka chek khola poisa po ka nga ta hleya nuam sa angring takin ka oma ka thei angin theipil sak chu ka lei khoma la leizel po katuma nuam ti takin ka oma nikhat chu tuipui kama ka dinga longlian tak mai hi alo kala waw kam bula chuan aron dinga achunga tang chuan sumdong ho an lo chhuaka theipil sakle thil dang leya shalbok turin an lo kala ti chuan ka thian hnena chuan kalin longlo thlen thu chu ka shila kan ramlama kirle ka du thu po ka shil boka ani chuan I thu ania lom atia lom thu ka shila ka kal santa a long ho tu pa hnena kalin chuan ve ka dila ani po in alorem tia ka theipil sakte chu hlangin thil dang te po ka hlanga kan kalta a ti chuan zong khopui chu ka chhuah sana ka theipil sakle bungrodang te nen chuan ka chuak ta a thliar ka shan shana kan kala tuipui shan shana kan luta kan din na apia nga ka theipil sakte chu ka shal zela ka hlo aya tam dai ka hmu chuak ta a thliar kar pakhata chuan thak thing te marcha te le purun var te a oma chuta cheng te chuan marcha kung bula chuan thil tau chi khat na lai tak mai a om china chu chuan nisa le ro laka aveng him china ro sur to lo nuwa chuan marcha kung bula chuan chu thil tau chu a wai chine antia churama tang chuan marcha le purun var le thak thing kala tewa ka theipil sak chuan ka thlenga chuta tang chuan al usirat thliar kara ka kala chu komorin thingrim tui an lakna munani chuta tang chuan kan chuak le a ninga kan thang hnuwa thliar kar pakhat kan thlenga chuta chuan Chinese thingrim tui kan hmu ve thunga chu komorin thingrim tui ai chuan ala thazok le ngala ma se chu thliar kara cheng te chu sakhuana le khosak phunga an swal zoka zurui te an chinga tongtai lam an thla da boka chumi zo chuan tuikep lungzon na hmuna kan kal le a tuilut mi te hnena chuan ka theipil sak chu ka pe a ka van nei nan hanlut te ule ka tia anni chu
an han luta tuikep lung man to tak tak tur tam tak mai an ron phora kapu iwan nei na hi iwan nei pui nge mai an tia te chuan kan kal le ta zela basora a him takin kan thlenga chuta chuan reilo te ka oma bagdad lam ka pan le ta a chuta chuan ma ni in ka lo thlenga achung te le then rual te nen in chibain hlim takin kan oma ka bung rual le thil hlu te po ka da thatna hmuna tam tak ka suan luta mire theile mei thai fasha te nena thil pek ka peya ka chung te le ka chian te nena thil pek ka hlan buka ka hlo aya alet li la ya tam ka mu chuak le ta ani chumin hu chuan hlim tak le lom takin ka oma ka tur na le ha na te chu ka thei ngil zo le ta ani chutiang chu ka zin voi nga na chanchin ani a naktu ka local le ula ka zin voi ruk na chanchin chu ka lo shel le ang cheu tuna zong zan ria I yang khai atia te chuan cho alama chhia hlo ho chuan an ron buat saya anei kham chuan thuam phur sin ba da chu dinner za peturin atia ani chu a ho a zana mutna ate chuan a thil ngai thlak chu angai to azuina sa hleya atuk jing khwa alo war chuan thuam phur sin ba chu tuipuya zin mi sen ba ta in lampanina chuak le ta a tuipuya zin mi sen ba ta chuan a thuttira midang lo thlen an nga ka chhia hlo hovin cho an buat saya an eya anin zo chuan tuipuya zin mi sen ba ta chuan a zin voi rukna chanchin chu a soile ta a tunchuma tan chuan khati chin kha kan du to ka nga episode le a sen ba ta zin chanchin kan ngai thak chhun zom le don nia